Khaile ka channel ah ka lo lawm leh vek cheu a, in hun nuam taka hmang turin duhsakna ka hlan a che u. Tun tuma hla leh a phuahtu kan luh chilh tur hi Aw Khawngaihtu Pathianin tih hla kha a ni dawn a ni. A buatsaihtu hi Si Lalzarmawia a ni e. A hmasain ka channel hi i ngainat zawng a nih chuan khawngaih taka min lo subscribe sak ve turin ka ngen che ni. He hla phuahtu hi Pu Chawngkhupa a ni a, April nikua Sangkhat Zakua pakua khan Sailam khua a lo piang a, fa mipa pahnih leh hmeichhia pahnih a nei a, a nupui hian Sangkhat Zakua 68 khan a thihsan a ni. Pu Chawngkhupa hi a pian tir atanga pian tha vak lo a ni a, a naupan laiin a beng a chhet a, a kherh fo bawk a, thil hi a hre tha thei mang lo va, a dangte hi a awk hle bawk a, rei tak chhung chu ar hi a lam ri thei lo nghe nghe a ni. Kum sangkhat zakua 14 khan Pu Chawngkhupa chu Kristian ah a inpe a, chutih lai chuan kum nga mi chauh a la ni a, naupang te a nih lai atangin Kristianna hi a la urh sun em em a, Pathian chu a pa ni hliah hliahin a hria a, chuvangin Isua chu a unaupa nia ngaiin Isua a sawina ah chuan ka u a ti thin. Kristian a lo nih takah chuan ringtu ni ve lo fate chuan an hmusitin an ti duh dah thin hle mai a, an au nawmna a, a chang leh an sual rawn a, chirh te an theh a, chutia an sawisakna lamah chuan a awm ruh te pawh an vuak nat sak a, a pian sual phah ta nghe nghe a ni. A thianten ti duh dah hle mahse ani chuan a haw ve ngai reng reng lo va, huat a hnekin a nu in bal te, kawl bahra te a chhum chang hian a fun chhuak teuh va, tumah hleih bik nei lovin a sim vek thin a ni. Naupang te a nih lai atangin tawngtai ngaina mi ni bawk a, amah hi Pathian thuhrila khaw hrang hrang kal kual thin a ni a, ramhnuaiah te pukah te a riak mai thin a, ramsa leh rannung te hi a ngaina em em a, tihnat a duh ngai lo va, anni pawhin an ngaina hle a ni. Zai hi a ngaina em em a, khuang te hi a nei a, a inchhawp a, a hla hriat hriat te hi a sa ve thin a, a hla hriat hmasak ber kan velah buh lak tur tam tak a hmin ta e tih hla hi a tuipui em em thin a, kum sangkhat zakua 32 ah nupui a nei a, Chumi hnu deuh sangkhat zakua 34 leh sangkhat zakua 35 vel atangin mihlim rui ang deuh hian a khawsa tan ta a, a chang leh zel ang deuh te hian a awm thin a, kum sangkhat zakua 35 chuan a nuin a thihsan a ni. Pu Chawngkhupa chu a lo upat deuh hnu chuan natna chi hrang hrangin a lo tlak buak ve ta a, Chutih rualin mahni in leh lo pawh luah lum hlei thei lova mahni phak tawk tawk a vak chhuak reng reng a ni a. South hlim ena a kal zana Aizawla a rawn haw phei leh lam chu Ngaizel khamah hian a che sual ta hlauh mai a. May ni 28 kum sangkhat zakua sawmkua zinga mi thenkhat leivung paiten an leivung paina an zuk hmu a, pawchhuakin Civil Hospital Aizawlah an admit ta a, that lam a pan tak tak thei lova, doctor leh nurse ten theih tawp chhuah mah se June ni 24 sangkhat zakua sawmkua khan Lalpa hnenah a chawl ta a ni. Ama duh ang ngeiin a ruang hi a nau fapa te hnenah Selasih Farm Durtlangah zalh a ni ta a ni. He hla a phuah dan hi kum sangkhat zakua 36 Good Friday niin Sailam biakinah an inkhawm a, chutah chuan upa khuang ziakan Kraws thu chu boral mek te tan chuan atna a ni, keini chhandam mek te tan chuan Pathian thil tih theihna a ni tih thu chang thlangin Pathian thu a sawi a, a thusawi chhung zawng chuan Kraws eng chu a hmu a, a mit a khap thei ta lova, a meng ta reng mai a. Chung lamah zaipawl hlasak rik ang hi Amen, Hallelujah tih ri te a hre bawk a. A ri hriat awmzia chu eng nge ni tiin Pathian a zawt a, Pathian chhanna a hmuh chu Pathianin mihringte a hmangaihna chuan van leh khawvel hi a khat a, mifing finna hian Pathian hmangaihna chu a hril chhuak zo lo va. Pathian chu mihringte hnena a inpuanna atang chauh a hriat theih a ni a, tichuan mihringte a hmangaihna chu Kraws-ah chuan a rawn lantir ta a ni tiin. Inkhawm banah chuan Upa Khuangzika hnenah chuan a thil hmuh leh a hriat chu a hrilh ta vek a. A thil hmuh chu midangte hnena puan chhuah nghal mai tur ni lova hriatna a nei a, lung in atanga puan chhuah tur niin a hre tlat mai ni. Lung in atanga puan chhuah tur niin a hre ta tlat mai ni. Hemi kum hi Krista vanga a tur nasat kum leh a nun ram nasa taka a inthlak thleng kum a ni a. Kawr hak nachang te pawh a hre lova, a chhungte pawhin kawl an bun tir hial a, Pathian thlarau pawlna leh kaihhruaina mak tak chu a dawng chho zel a, tawng hriat loh thil pek te a dawng tel bawk a, a thil dawn chu miten an awisak lova. Mi tling lo leh mi aa a an ngaihna nem nghettuah a thil tawn te chu an hmansak ta hmiah mai a ni. Amah a thlarau rawn inpuan chhuahna chu tisa thilah chuan atna nasa tak midang leh sorkar hial pawisawi phahna an ngai ta a ni. Tichuan midangte tana khung hran leh hnawksak ngai misual angin Aizawl zelah tan tir a ni ta a, zela a tan lai tak chuan he hla ropui tak mai Aw khawngaihtu Pathianin kan thinlung chhungah hian thlarau min pek lawmna hi khawvel finin a zo lo ve tiin a lo puang chhuak ta a ni. He hla hi Mizo hla neih that ber te zinga mi a ni tih theih a ni a, biakin leh hmun dangah pawh hla sak tam ber pawl a ni a. Pathian hmangaihna thukzia leh rilzia te, mihring finna leh thiamna in a hmangaihna thukzia a hriat phak loh zia tarlanna a ni ber a ni. Aw thu kan belh ve lawk ang a, Pu Chawngkhupa hi Kan khuaah hian vawi khat chu rawn kal ve tawh naupang te kan nih lai a ni a, ka hmu chiang ve khawp mai a, pate lam deuh a ni a, hmuihmul ngah tak mai a ni a, puan hi a bat a, rul hi a awrh a, rul khan a chuk duh lo reng reng mai a, tin a banah te khan pangang lian deuh mai pangrem kan tih ang chi hi a vak zui zui mai bawk a, ah naupang a thuk atangin kan hlau hle thin a ni. Ka mi hmuh nawn chak ber ala ni a tunah hian puitlin hnuah hian hmu leh ila chuanin kan ngaisang ngawtin ka ring a ni. Tin amah hi thlarau hruaina tak takin a awm a, thlarau thu thuin a awm a ni tih ila kan sawi sual awm lo ve. Tunlai ringtu tena kan tawngtaina tam takah hian Lalpa i thlarau thianghlimin min hruai tlat la, i thlarau thianghlim tih nuamin min kai ang che te hi kan ti a, a nih leh. Thlarau hian min hruai dawn ta tak tak sel a, kan eizawnna te, kan nupui fanau te hi kan kalsan ve ngam ngem tih hi zawhna lian tak a ni a, Thlarauin i hna kha kalsan la, chumi khawmi ah chuan ka rawn va bawl rawh, chutah chuan kal a ngai tiin kan hnenah hian thu rawn thleng ve ta sel a, Thlarau hruai hian kan awm tak tak ngam angem tih hi kan inzawh a ngai hle mai.